AMC mi zo channel hi lo subscribe pula lo comment ula lo like lo Millennium Center kota kan roma tuna hian tun tha ni som ni le pakata hian Aizawl Municipal Corporation via corporator tu thanna om dona kan thivekanga hemi tan hian AMC mi zo channel chuan mi puiten he na siat tir tur an soi kan duwa pakatna chuan party thui chilna kan ban san hi atule me ma party thui chilna wanga mi thalo zok te than pin hi thilom thei ani wangin khoi party a po kan ti re thatak tak an ron bor chhuwa ka chung zinga chon ril ru fim takin neutral ril ru takin mitha kan bial kan veng kan khotlang le Aizawl en kol tu kan thlan chhuwa hi poi mo em ma chumi tan chuan ril ru fim takin mi puiten vo thlak se kan duwa chumi tu chuan AMC mi zo channel chuan mitin te kan som chewani voter te suwang chuan ril ru fim takin thinlung ai tuana mang takin party rui chilna le party a chilna ban sanin mitra kan bial le kan khotlang le Aizawl en kol tu tur corporator kan than chhuwa theina turin kan ril ru hi da thiang rimila da tha ila ti chuan mitra kan than chhuwa theina turin ngai tuana fim manga nguti kha AMC mi zo channel chuan mi puite voter so te kan han cha du chawni tin chu ti rual chuan kan han soi du chu tuna hian inthan kan nei ta hle meya ni som ni le pasaria vote chiar turan dona ni som ni le paruk thleng hian AMC mi zo channel chuan hun kan hong dona ni som ni le paruk tlaidar nga thleng hun kan hong dona ni chumi chung chuan in rin siak na kan nei dona heta tan hian lawmman kan siam dona chumi lawmman chu in chan ngei theina turin ron in rin siakula komena ron daula chuta chuan komena chuan in ming le in phone number ron daula chuan lawmman hi pathum siam turani dona pakhatna chuan party pali in Aizawl Municipal Corporator hi kan thlang dona candidate an seta chuta chuan BJP le Indian National Congress le Mizo National Front le Zoram People's Movement ZPM10 candidate an siamani chumi pali zinga chuan tunge ruling tura in rin a kharon in rin siakula chuta ring dik masaber chuan lawmman adong donani chuan apan hile na chuanin si tengzat ngen la kang tia kha engzat nge corporator an thlan chuang entinan Bharatiya Janata Party kan ti BJP nengzat nge lakin rin chuan Indian National Congress in si tengzat nge lakin rin chuan Mizo National Front in engzat nge Zoram People's Movement in engzat nge lakin rin chumi ring dik ber chuan lawmman andong bokanga chuan apathumna chuan BJP in khoi bial nge khoi uat nge etinan bial som pakwa oma bial som pakwa uat som pakwa oma hian BJP in khoi uat nge an lakin rin chu tiang cha chuan Indian National Congress in khoi uat nge lakin rin chuan apathumna chuan Mizo National Front in uatengza khoi uat nge lakin rin chuan ato bera chuan Zoram People's Movement in
wat khoi wat nge lak in rin kha ron soyula chuta in ring dikani chuan lawmman in dong le don ani chumi atan chuanin voters nei chau ni lovin Mizoram pumpuya he kan channel lo thir tu le lowen tu ten vote a ris turin in ti thei ve kan ti kha kan an soi duwa tin e ron risa lawmman lak tuma ron beite hi lawmman la tu ron la tura ron beite hi anin kan channel hi lo subscribe turin kan yen chawa lo like ka lo comment tu chawin tin kan soinon lenga comment na khan in ron share tur chu pakhatna chuan in ming in ron danga chuan in ming in ron da ba ka in phone number nakina lawmman in lo dong hlawani chuan kan ron phone theina tur chau in ming kha in ron danga phone number nen khan chuan chumi lo le chuan in rin da na kha number 1 a party policy nga tunge seat la tambera in rin apan hina chuan BJP Indian National Congress Mizo National Front le Zoram People's Movement te hian seat engzat thonge in unlock in rin apathumna chuan khoi uat nge BJP unlock in rina Indian National Congress in Mizo National Front in chuan Zoram People's Movement in khoi uat nge lak in rin a khani bokanga chumi pathum tan chuan AMC Mizo channel chuan lawmman kan siam don ni a ring dik te nena chumi lo le chuan enga tinge kan party hi ivada hnung ve invada hnung big ve BJP inda masabera ti boruak te om theya party a hian thi pu chadu kopa amaro chu tu na kan han soidan manga hian alphabetical order in kan da ni te kha mi pui min lo chiat sakula chu wang chuan ABC angin han chiarula BJP Indian National Congress MNF le ZPM an ni ta chu wang chuan in se thiam meang ti zoram mi pui zong te hello man hi ron lak tum turin kan be kan som chewa I ron ris kan ti don nge I ron ring dik turin kan som chewa chuta chuan a ring dik zong kha kan pe vek thei don lo chewa a ring dik zinga po khan a ring dik masaber hna lawmman kan pe don ani mi pathum tan lawmman kan siam ani tia kha kan han soi du bokadi chu wang chuan kan ma Aizol Municipal Corporation Cooperator tur kan thanna hian ril ru fimin thinlung thiang hlim takin ngai tuana fimin I kan hun kan manganga vote po kan thak don nia party a chilna le party hui chilna party tuinu da thain kan khotlang kan veng Aizol enkol tu mi tha kan than theina turin kan ngai tuana ida fi mangu thlir tu zong te athian in vengin om pui cheu sela hun hlutak le nuam tak mang turin ANC Mizo channel chuan du sakna sang ber kan hla na cheu kan lo me